ole hei voin nia hianin Sialhawk Theihai mual zawa pu f zoram thara Sawhthing mun kan han fang don ania Sialhawk Theihai mual zawa Sawhthing mun neya chuanin pu f zoram thara Sawhthing hi thabbera ai tha aum lo ni tin Theihai mual zaw mai ni lovin Sialhawk khua Sawhthing ching tu te shimshima po hianin a ching ho shimshima po hian Sawhthing nei thapol tak ani arin omboka ichon voin nia hianin abi chian na kan han nei do na a mun hi kan han fangkual do na ni a Sawhthing hi hei a thakop maya tuna hian nu hi alameka ala thlo zo lo dewa alulama tangin maya han kalchan photila englai zong cha nuai tha teng te hi tha du ang reng khop maya englai mun dam bor vel hi Sawhthing hian ngi nge mon don ni tin Theihai mual ram hi thlai hian a du khop maya thlai chi sang sang hi a thadu em mai ani khu tu khu ma po oma maro chu ama hi na atu le wang hian kan kom man lo ani hian kan han fang thuak anga thlir tu ten atop thlengamin lo thlir sak kan han dua kan han ngen chewa tin kan channel te min lo subscribe saka kan video te min lo like saka min lo share saka min lo comment sak zel tur point kan han ngen chewa chuan video thar te po kan la ron ti chuak zel tur anga ila Sawhthing hi a chin chi hi lo nia hei chin hi chuan a lo thadu khop maya tin Sawhthing mai ba ka hian a kar a hian marcha hi aum boka marcha te po hi an tha khop mai a Sawhthing to shim hi a chor shim hi a tha a kung te po hi azia viau to ani ye kung te po hi azia viau to ti hian Sawhthing a hmu nom khop mai tam deuh lo thar se tin du sakna an la na tam si te adong lo ani chuanin thar cheuh tura ngayang henglai hi thlo ma bak te la nia tin henglai chin na hi terrace ania henglai te hi chu terrace pia lampang deuh ania henglai poi tha khop maya mu nom tak ani mu nom tak among lama tangin han thlir chho ve le thungila henglam among lam te po hi azia khop mai mu nom khop mai
an pi te bula hian Sawhthing mun an nei ve nia engza chiange a chin ta khi an lo zot lova pi te pu te bula lo nei hi atue ma zok zok hi chuan an tuare an tia ani hi chuan a tuar lo ni om takani hei Sawhthing hi nei thario maya heng lai among lampang hi chu a thaw fai to lampang ania alai hola hianin thaw lo ala da chung te po chu kan la kal le zel tura nga yang Sawhthing kung po azia khop mai heng hi teres heng teres a hian tun ma ka chuanin bu chinga leilet pa ngai kan ti ang chi deuh khanin atui a pialama son korte oma chumi korte tang chuan tui an la a chung chuan choma leilet pa ngai takin engemaw chen kha chu la hian buan ching thina maro chu chang el a chak an tui stock na chaka chang el vel kha an kit na em maya vok chawa kan chung vela tang chuan tui hna hi akam to a hian leilet a man thei lovin tui atlang thei to lo wangin tiang hian thei angin thlai dang chin nana mangta ani yang lai te po hi ya kung hi a thaseng song khop mai an mu nom takani tam deuh lo thar turin du sakna kanan lan molani heng lai phei hi thaw ma bak ten la nia heng lai hi thaw to heng lai te po hi zia takani tuna hian a thaw lo laia kan kal don ani heng hi Sawhthing Sawhthing te marcha te ni marcha po tha khop mai Sawhthing hi kong a thleng chho mok ani avan thatak em a thain avan mu nom tak em o heng te phei chu hei a peng na sakhop mai toina trei mai a ole khati chin kha ngiri phot ro se